Pathianin ama an pui ngein mihring a siama Evi le Adama an ni tichuan Evi le Adama te le leia nung cha zong te chu in lungrual tak le hlim takin an leng za thina nuam an ti thin ani Pathian chuan Evi le Adama te chu eden huana an du anga tur le hlim taka turin adua malasoma ama ero chu huan lai taka thei ero eilo turin thu ape a tin lalpa Pathianin ramsa asiam zonga chuan rul afing ver vek bera ti chuan ani chuan meichhia hna chuan Pathianin huana thingra reng hi in eitur ani lo ati elo atia tin meichhia chuan rul hna chuan tilave a huan thingra te hi kan ei theyasin huan lai taka thing omra ero chu Pathianin in eitur ani lo to po in tok tur ani lo chuti lo chuan in thiang ati ani ati a tin rul chuan meichhe hna chuan kite su in eini apiang chuan in mit alo var anga achia le athahria in Pathian ang in lo ni don ti Pathianin a shereng ani chu tia ti chuan meichhia chuan thingra chu eimi ani ti le mitla tak ani ti hria in miti fing turin thingra it om tak ani ti a hriat nu chuan ara thenkhat chu alova a eta a tin apasal apave a ani po chuan alo e ve ta a eilo tur an ei awangin Pathianin eden huana ta Evi le Adama te chu ana chuaka leite leta rim tak le ha taka hna thok turin ati ani tichuan Evi le Adama te chuan fate nei in an tu le an fate lo pungzelin leilung an lo lua khata ani Evi le Adama thla te kalzel kan ni ti na ani chu tichuan eilo tur thei an ei ta ka wang khan mihring te kan lo sual ta a chian in ngei po an thei to lo du am in kan khata ru an lo pianga mi in an roka unaw anin hawa anin ngei lo em boka thinom khoveng pa fa in ngei lo tak te an lo om ta a fel lo le lotuk mai fel te zer ve ta che boina achuak ani ber mai he ko vela hian mitin mei te chu boidan chi hrangin an lo boi zo ta a isua chuan damlo tam takte ati dama chuti rualin ama soi sela soi chetu po tam tak an oma ram tina kalin chanchin tha te shilin zengte mitdelte atidama kan sual awangin chandam kan ni thena turin kan tan crossa Isua Krista chu khen be in a omta a thole tur thu a soi ange in ni thumna chuan a thole ta nge ya crossa an khen be na kut le ake te chu atak nge ya mu tur le khoi thein a oma mak an ti em mani
leya iswa ashinga shana omlai khan no pangte hi mangain angai na em a aduat em thin ani no pangte te khnena hankal tir ula no su vanram chu hetiang ni te ta ani si a ati a